Jiang kia le ji he te po an zin na hmun tur Berlin lam chu thleng to in hotel an lu hnu chuan Jiang kia chu chawlh hadam hmasa tur a hrilin ani chuan lekha in fel ngai ala nei thu a soya a kalsan zui le ta ngal ji he an paper vele en fel chuang chuan Jiang kia chuan wine in pa in TV alo ena wine bottle khat to pa in zo ta ka chuan a chat thati ti der bok ji he po rei vak lawa run zawin Jiang kia chut pha lo mu hi la mu chuan apan hnaya wine lo in ve ngei ti a hria chuan anui le suk dim taka pomin an room lam tura chuan alu pui le ta ngala khuma amut tir hnu chuan Jiang kia chu a thlan na sabok nen amut kor ken dang chu valak sakin Jiang kia chu a kai thawa a thlan na sabok nen chutia nga amu hi la ni chuan shikang kaya oldan soyin in thlak lok turin a ti sup supa Jiang kia chu vai ruaya ron har ve in amut kora mu chuan alo du hau law mi pakhat mu atan chaw hak don thu lo soyin ji he chu alo chhong hle a lungphu dat dat chungin chu pa chu tunge ti in a zo ta sup Jiang kia la chuan rui phel phual hian a pasal peji he ani thu lo soi lawin thlem thluk ngei atum dan te chu a hril ta veka ji he po a hlim ta hle Jiang kia in alo du ve tak zet ti a hria chuan boruak engkim mai chu avengin a hadam thlak rui maya ama ero chu Jiang kia chu a rui bok nen a laka che than tho mai chu ala du bik law in thlak tur a hril non le in pai chuang chuang chungin ava in thlaka aron let le chu lu hai ti shat taka meng a ruain aron tlulo chawa rang taka ji he chuan lo dom manin Jiang kia chuan du mel taka melin thlema tum dan chu a soi le a eng tin tin emo anin timu thei ta sham ato zinga ero Jiang kia chu azak ang reng li a ji he la chuan chim om chwa in zan lama waina in thu le a thil soite ala sha empty a zo chuan Jiang kia chuan ngai twa le tin a om dan te chu a hre chuak non war wara azak lutuk thup nan engma a sha to lo thu chu a soi tlata a kalsan ta dai an na thona tur lama po chuan kal suyin Jiang kia chu azam hle a ti thatok lawang ti chu hlawin ma se ji he chuan a thei topin a fui ve reng boka in ring tok na po nei ve chop zelin hlotling takin in biak na chu an nei fel thei ta bok midang bia a ji he akal son chung chuan doctor pakhat chuan Jiang kia hne na chuan doctor pe chuan ma chuan anu pui boy pui angaya wanga zin ve lo atum thu chu lo shilin anui varvara ji he poron thleng phei le thwain doctor dangkal son hnu chuan engwanga Berlin churon kal ve nge ani ti chu azot ta chat ji he chuan dik ta ka soin damdo in thil wanga ni pakhat thu le chumi ba ka an honeymoon ani ngal moi tur thu chu a shila Jiang kia nen chuan an nui dun le tangota hotel lampana an ho konga chuan kong bul lok mun moi taka chuan kopui nal tak te pahnih lo in fop chu mu in Jiang kia chu tiang chu an ring dana chuan chatwana anom dun theihna ani thu te hrilin ji he hne na chuan ti ve chin puya asom tama umaya masi arin lo dewin ji he chuan a chau thu soin le zo kang ti in a kalsan ta daya Jiang kia chu a hril hai hle in an thlen hnu chuan Jiang kia chu na sat taka in ngai to in waina in pha a pasal chuan a du ve tak takem ti chu a zo na lian berani a u naw nu e chi thuron angin ji he nai turin thil tam tak ati ba ka ja he thlengin an puya chuti chung po a ama ala nai du lo tlat chu a du tak tak lo ani a ringin alung oi lo na chu ana savia wa re lo te ya ji he poron lang le in Jiang kia wine ina lungai mel tak lo chu bula chuan ron chu thla in wine le bok lo in chu alung oi vak lawa a in chan zo tin Jiang kia chuan ji he ne na chuan a du tak tak em ti chu a zo ta mia vo in lama om dan nen khatyang chung chang te chu ramdanga le khazir zo ka ni a shevek don ti sha in engwanga ti pui du lo nge ani ti chu a sha thiam thei me ulaw
ji he chuan a kut chulak sakin a oma chuan adom tir te te a she theyem ti zotin mipa ngai thin phu chu 60 to 100 vel in kar ani thina mase akyanga om chuan 110 chuang dai ani thu tak zeta soin jangkya po chuan a thu soi she thiamin aron fop tawangwanga nupa ni na annem nget dun tabok zinga chuan jangkya ron tho chuak chu ji he chuan lo nui sukin zanlam thil thleng chu a thei ngil li emti chu alo zo thwaya jangkya chuan zakve hle ma se mo phurnela ka inhwam ve tlata engma a thei ngil bik haulo ti soin ji he po alom hle a rui lai ani wang khan an pan in kara thil thleng kha apum du lo mayang ti chu alo hlau hle ni in jangkya chuan apom thlap thu lo soin an hlim dun hle ji he bok chuan pon lama chhuana tura nei thu soin a thian hlui te a mudon ni om takani jangkya chu lo kalve a du nge in lama lo chol ha dama du zotin in lama lo om mai adu thu asoya ji he po chuan lo rem ti thlapin kalmai tumin adinga room lama thil la lok tur ra akal lai chuan jangkya chuan hlim takin an bo ruak chu a u naw nu h chu shilin a phur hle mase a thon zo rual che a do kana ji he phone ron rive zat chu makti taka enin a thon non le nga ta aron rile tho ti a sha chuan lakangin engkim chu a sha chuak chop chil ta ngal ama sponsor tu kha tu dang ni lawin peji he nge ya lo ni thinrem takin ji he lo le chu alo ma chona ron kwa mai ron tum chu lo du lowin a phone chu lakangin a mai zo na lekin thil omzia chu she to tho ma se a in soifia na nge ngai thadu in ala zo ta thawe ji he chuan thil thleng chu arang te thut bok nen soi chan ngai na mai a shelawa jangkya zok chuan lungchha le thinrim re ru tak chuan engkim ati chan chu ama a khongai na wang chawa po in a thiam tok wange mo a that tok wanga sponsorship chu muni lawin ani lo khongai wang lekani ti soin a ru chu ana ma ji he chuan a sha swala ni thuron soive ma se jangkya chuan chutiang lo thil dang ni thein a shelawa alaka dot ala soita zel boka engkim ama adu zia chungchang tipo ama veka shil china ani chuan infiam na angleka angain angaya engkim mai chu dot vekania dot a shilani ti in a chwa chal sia se a ji he chuan do shil atum lo thu soi ve bokin ati ra changa atum dan ani lawa soi chu du vyang ma se hun cha la nei lo thu le hun cha anga mek thu soi ma se jangkya heroin a sha chwa ma chu a shil a ring lo tla thunga ala ka do soi chu a ho ma ano pan la ya anu in atana chatur zok ni a shat wanga pasal anei thu a shilte mase ani chu api bula akal san le dai thosi te chumi nuwa a birthday lom saktiamin a thei ngil san le a chap chunga mutura akal chumin a fa panen par ka hlim takin an lawin fiam dai thu te soilangin anu in alo bum to na zong zong nen do chu a ho tak zeta anin nei na thleng chuan engwanga ti nge ani ti zotin ji he chuan buma tum lo thu le adu dan ani lo thu bak soi ngai na a shelo jangkya rel runa chu in ngai twa fi ma in beng dai adu thu soya chwa mai tum chu ji he chuan dangin berlin ala sha chang lo bok nen ina chuan omjok tu ra shelin shom ti tak chungin a chwa sana ji he ka rol cha chuan jangkya po chut nokin lung che tak chuan a chap ta bok ji he po a chan pa ji an va mu in a chan pa chuan a lungai mel chu alo mu thiam hle a engkim ati boy vek ni a sha thu soin jangkya nen chuan anin hawem ni ti in alo zo thwaya kumtam tak chung alo du to thu chu shil tang to mai tu ra shilin message he heroin tuna tak chuan a naya om adu lo thu soin angui hle a jangkya po du to ka ain pai tho nu chuan borak thar hep turin aron te chuak le a ji an nen chuan in mufu in jangkya po in berlin dai da ya a mu chu makati ve le a
na thil wang thawa an local thu te soin Berlin at chuan atang nel thokha to ti soin jangkia chu kalkwal puya asoma jangkia chuan an hnial don zeta ji an chuan ati lui tlat wangin azui vele tamaye tui khwa pakhat chu ko mu in business student house yamani thu soin an siam zo chuan chu tui khwa chuan du thu sam tura mi sang sang an ron kal thin thu asoya chu ta chuan ji he ngei po in du thu asam ve thu soin a du thu sam chu a shedu empty in an zot le te te a chumi nu chuan theihna shil zuya adu tak chuan hmangai ve se ti le an pahnia in hmangai dun taka omdun ni in adu thu sam to bera chuan a hmangai tak chu nupuya anei ani thu a shila jangkia chuan rel runa taka lo ngai thla in chu a thin lung nei tu chu adu viawem ni ti a zotin ji an la chuan kum tam tak chung adu to thu chu a shil ve maya jangkia tan chuan ngai thla ka shom hle thui vak lo kal le in ji he chuan zirlai an ni lai thawa donation bench siam nan sum apek thu a shil le a chu an chut pha siam po chu ko mu in ta chuan adu dan nge ya thu ziak a kher thu te soin jangkia chu ve en turin a ko mu a jangkia po muang changa kalin ji he a chut pha siam ti ra thumoi tak in kher chu va mu in a chhia ra a mi tui chu alwang zoi zoi mai chu chut pha chuan theihna lo in ziaka ka jangkia chu kum kho atan a hlim reng ka be se h ti in a hun taka ji he poron in lanin jangkia in lo mu vele chuan rang takin apana akwa tawang wang kum kha le chen alo du to ti a shat phei chuan a hlim em em a ani pon adu thu le do shil to mya lo tura shil mol molin anin fop le tawong wong lingi pon jangkia le ji he te in kwa lai thalak chu enin eng tin tin emolo ne yin yan jaw mu a jangkia la ka changa lak sak na man ro a man chu atum hle a rang taka yan jaw chu va mu in a thalak ken a mu tir lai chuan a wain in la ya chuan dam doya pol saka thalak a mu chuan yan jaw chu thin rim hle in wain in tur chu lin chuan alo pe vata in zui le in lin chuan jangkia po in kopui dang anei to a ani tan po athiam lo na om lo ti in nai chu atum hle a ma se yan jaw chuan lo nam son dorin an pan in kar chu nuam tol na satlia ani thu le ngai serious lo tur lo shilin atak sa churun dang lamin lin chuan lo boi pui wata a har chwa le meu chuan khuma rak vekin lin nen chuan an lo mu reng to thin rim taka tho nga lin dam doi na shai ti a sha thiam zui maya lin chuan a hmangai em wang ani thu soin ama hmangai tu dik tak om chhun ani thu soi ma se pe chung kwa a in talu adu wang ba ka ni lo thu soin in ha sok sokin a chwa san ta mak anu chuan yan jaw churun be zuin a ina ho thwai tura ron shilin a lo ho to thu le angai za thu chu a ron shil lwa ma yan jaw po a phur ta hle ji he le jang jaw te ron thlen tlai chuan anin ko ta lo nga kin yan jaw an mu thut chu makan ti hle a ma se yan jaw chuan ro man na te nom tak lo nei le to ti an she chop chil ngal anu lo ho thu le jang jaw mu adu thu soin an pa ni chuan anin ho thu le an boi na po an chin fel thwai don thu a shil dan te chu soin jang jaw chu alung oi lo hle a ji he po in anu rem changa a man dan chu sha thiamin anu hrisel na a thalo bok nen an chung changa sha chuan a tor zo lo pal thei wangin a riu ru chu a boi hle a yan jaw po in chu rem changa alo mang ve chata dinner ei tur po a jang jaw chu aman alo shwai tur thu soin ani lo chuan anu thu dik an shil zok mai do nem ni ti in an chong el kwal vela jang jaw po chuan ngei viau ma se ti thei dang an nei tlat lo in an lu nu po chuan ji he chu a in thiam lo zok le a jang jaw chuan nemin engki ma thale wat ma yang ti ve bok ma se ji he chuan anu in har sat na atopal a hlo em wang chuan jang jaw po chu akal tir mai angai do na jang jaw po in an din mun sha thiam takin a hnial thei bik lawa
party neihna chuan jang jao le yan jao te chu an kal dun ta nge ya yan jao nu Mrs. Pei po chu lo lom hle in yan jao nen chuan in mi ati in alung an dum mel hlia hlia khopa yan jao nen in hauna an nei te po an soi fel vek to anga in har satna siam sakani chuan ama shila aman alo hau tur thu te soin jang jao chunga chuan alo tha hle a jang jao we ro yan jao thil ti dan an ngaya in kop chhale ang maya om chu a du lo kher mai yan jao chu kai shangin a soi pui nge nge a ma se yan jao we ro in alo ngai serious te chiam lo jang jao lia unau pa te chu engti kong ma in om dun tir chu atum lawa yan jao kal nu chuan jang jao chu ama nu chuan ron be fal le na lin yan jao nen anin me zia te shil lwa min chale ngei tur chuan a du khop maya chuti ani chuan a pasal po in na anei le le thei tur thu soin jang jao we ro in a na ne na in zom na anei lo thu soin a thil sha swal wang leo leo wa banan ni thu soi ma se anu chuan anin chen wanga a thin rim yan jao che dan ani thu soin a pasal nen pon anin ho reng thu le in chen hialan soi thu shilin anu tan ta chale tur chuan angen lom lom ani ber chuti lai chuan Mrs. Pei chuan an mi som te kya nga chuan zanria satlia ani lo thu soin thu pon tur dang a om thu chu a soya a fa pa yan jao le jang jao te chu anin nei thoi to don thu a puang tam mau mai jang jao chuan rang taka yan jao chu panin anu thil shat hiam lo chu chingfel thoi turin a shila yan jao we ro chuan pei chung kwa anei du ani lom ni ti in ani emo a upo ni se adang lam vak lo thu chu a soi ve thunga jang jao chuan lung oi lo tak chuan a soi don lo ani chuan ama chuan a soi mayang ti in kal chu atum tam maya yan jao chuan lo pot ding le vatin anu shi sel na din mun nen a shilani chuan engpo thleng thei ani a unau pa po in angai dam ngai lawang ti ya wawin thate te ya ama nen in kop anga om mai mai tur chuan a shela jang jao din mun chu a har sakher mai ma se chu ti lai tak chuan lin kharon lang ve hlolin jang jao le yan jao te in nei thei lo thu chu aron soi ve ta hlol rang takin yan jao chuan pan phein engma ron ti boilo tu ra shilin chhuar tir le ngal mai chu atuma ma se alo du hau lo sombik te ma a chuan yan jao nen anin kop thu chu a soi ve ta pya pya pa yan jao nu Mrs. Pei chuan makati hle yan jao po in anu dam lo bok nen lo beng dai sham sham tum ve ma se lin chuan ala du tok thei lo yan jao le jang jao te chu anin chen dai to thu le tuna chuan an pa hnia anin kop to thu soin Mrs. Pei chuan thin rim takin afa pa chu a ena yan jao chuan classmate che an ni thu lo soi ve bokin jang jao le yan jao in car ron ti chhat vel atuma nga yin Mrs. Pei po chuan lo beng chua ya ma selin chuan lo do mai mai big lawe yan jao fa apai thu a soi le tamya ultrasound thlak nen lam ron lek chuakin Mrs. Pei makti le shil hai lu tuk chu atlu don tamaya yan jao chuan lo dom vatin anu chu ha dam turin atimul mol boka jang jao nu sok churon in rol ve thungin lin chu va beng ve chua yin engwanga amak pa tur chu lo thlem ve nge ani ti zotin naute pa ani nge ni lo po a chan lo thu chu alo sei ve pang panga jang jao chuan anu chu lo beng dai tumin alo boi pui ve vata lin po angoi reng du lawe yan jang mai ni lawe jang jao po in yan jao chu a phasan thu a soi ve ta phiar phiar ra Mrs. Pei chuan ani a yin jang jao chu a sha chan jok thu ron soin a thu soi chu a ring lo hle a ma selin chuan ama ngei zot ula ti in fin fia na po anei thlap thu soin Berlina ji he nen an thalak dun anei chu a mu a Mrs. Pei chuan a phone ken chu thlau zuin midang chuan an en ve vat ji he ani ti an hai lo an unawin jang jawan ngai zong em ni ti in an mi som te po an phun na sa to hle a sho te naw an chwa hi ani ringot thin rim takin jang jang ma a chuan Mrs. Pei chu dingin thlaka mi kha ji he ani che empty in a zot non le nga ta yan chau chuan long beng dai tum hle ma se jang jawin ani thu a soi rol chuan
a hmaiah chuan a ben sak ve ta siah mai.